September ni som ni class 6 science lo ti tu chu heti hian chapter 7 getting to know plants sami tho kha exercise kha lo ti tu rani a chu karon soi thok don ni a then chu a answer te karon soi dona textbook la chuakin he video hi lo en tu rani textbook tu na hian in chop lo ani chuan in la chuak le lo kanga video hin pau sanga in la chuak lo kanga chuan textbook in kewang chuan in textbook a khan exercise o chapter 7 a exercise ti tur om kha in lo ti don ani chu heta hian stem absorb number 1 a hian stem absorb waters and minerals from the soil tini a chu stem hian akung khan le atangin minerals le water a heap zopani ti khan ya stem akung adik lawa mo stem kha roots absorb ti zok turani chuwang chon stem ti hi in thla kanga stem ti lo hian roots ti zok turani chuan b a hian leaves hold the plant upright na chuan akung akeng ding ti khani na chuan akung akeng ding ngai lawa chuwang chuan engin nge kung keng ding thin akung plant keng ding thin kan ti chuan akung ani a plants keng ding tu chu stem ani chuwang chuan leaves a hian ta hian stem in zia turani chuan c a hian roots conduct water through the leaves root chuan tuite a hna a ti thleng chho a sem dar ti na kha ni a roots chu tuile minerals heap tu chau kha ni wangin roots chu a sem dar tu ni lo akung a stem a kha ni heta hian stem je ve thung tu ani chuan hei hi alem ka da chan a lo thleng ta a the number of petals and sepals in a flower is always equal petals le sepals hi plants pangpara sepals le petals hi anin enge engtiklai point anin zatani ti khania hei sepals chu helaya a parking tu na hring par tuam tu thin khania chuan petals chu a par a hi ni tani chuwang chuan engtiklai point anin nge kha anin zat reng ain zat vek lova pangpar thin khata chuan anin zata pangpar thin khata chuan anin zat lova chuwang chuan is always equal tilo hian maybe is always a hian maybe maybe equal aninga chuan or different danglam ti khain je bel don pokani maybe equal is always ti a hian maybe in je kanga chuan equal to ta hian or different ain ang emo a danglam emo ain ang lo emo kha ani theini if the sepals of a flower are joined together its petals are also joined together sepals pangpara sepals te kha anin zom vek chuan a petals te po hi anin zom vek thin ani ti khana statement min pe a ma se ani na taka chuan a thena chuan anin join anin zom cha na pangpar kha oma a plants zir khan anin zom vek chong lawa chuwang chuan are also ti bo hi maybe ti mai turani mo maybe joined together at that point if the petals of a flower are joined together petals pangpar apar te hi in zom vek ta se then the pistil is joined to the petal pistils kan ti chu pistils chu helai bor kha female reproductive system ho kha pangpar alo achi siam tu ho anu chi siam tu ho kha ni helai stigma ti na ko te pistils kan soi lo kange stigma ina ko te styles ina ko te ovary heng howi hemi chho hi pistils ti ani hei hi kan statement a han petals ho hi a in zom vek chuan
pistil pok ha petala ain zom nge thina ni ti ani a ma se ain zom nge lo wangin maybe da ve le tho tur ani heta po hian chuan pakhat le hei page 65 ani a heta hian name of a plant ni china ka soi zo che kha hei hi in lo ziak dik don ani penicillin hmang don ya tuna ka soi ho kha chuan page 65 a khan heta hian pangpar pat sang oma pangpar plants zo ani name of plant parts are hidden in this grid heta hian pangpar pat sang kha an om ta a chu heng hi in lo zong chuak don ani a phei zong te mo a chho zong te a chu zong te hei diagonal zong te mo heti zong te heti zong a let zong te po in lo zong don ni heti he po hian hmu mai tur kha om no la ovule hemi ma hian in le khabu kha in textbook a thlai pat so sang pangpar te kating thlai sang thil ming ho kha in hre photanga chuan in lo zong don ani heta hian hei mu mai the chu ovule ovul ti te style style ti te stem stem ti te chuan kan soi ngal nu lang midrib midrib te po hi mo pangpara alai takha azia thla zung thla ani chuan branch branch azar te hei sepal sepal te stamen stamen flower flower kating khan hei hal mu tur kha hei herb harp hei filament filament pangpara khan pangpar pa cha khan heng te hi le ta kating khan mu tur no lang hei petal petal te kha in lo zonga kha in thayanga paper in jek chok zel don ne engzat nge in mu ti kha grupa khan in ron soi ve shrim don ni hei hi homework assignment angani lo nang ma ni in zirna tur ani a nang ma nin thlai pat sang in hriat na tur ani chuan tuna ka tun monday bi ka he zirlai hi chuan assignment ka pelo chewa ma se ma ni lo ti tur ani hei hi in ma ni in lo ziak dikanga in lo hrenga langa hei hi nang ma ni in lo tianga pangpar te thlaya a parts a peng bung sang kha in hriat theina na ma ni lo ti tur ani chuan e video hi nang ma ni tan chaw siam ania chuwang chuan midang hnena pek chon lo tur ani